Apocrypha chhiar chhunzawmna, Ezra lehkhabu pahnihna, inlar tum sarihna, thingbuk atanga aw. Chung nung bera chuan a hun a tihah thil mak a tih thin avangin fak leh amah chibai buk chungin hmun rehah chuan ka leng a, hun zawng zawng leh thil thleng zawng zawng a kut a awm a ni si a. Chutah chuan ni thum ka awm a. Bung sawm palina. A ni thum ni chuan sasaw buk hnuaiah ka thu a, a bul hnaia thingbuk atang chuan aw a lo chhuak a, Ezra, mi rawn ti a. Ka ding a, Lalpa, heta hi ka awm, ka ti a. Ani chuan, Ka mite Aikupta bawia an awm lai khan Mosia hnenah thingbuk atangin ka inlar a, thu ka hrilh a. Aikupta atanga hruai chhuak turin ka tir a, Sinai tlang ka thlen a. Tlangah chuan rei tak Mosia chu ka chelh a. Hun kal zel dan tur thu te, a tawp hun tur thuruk te ka hrilh a, vantlang hrilh tur chi leh thup tur chi ka hrilh bawk a, chhinchhiahna te, inlarna leh a hrilhfiahna ka hrilh tak che kha vawng tlat rawh. Nangmah ang midangte nen he khawvel atanga vana lak i ni dawn. Chutah chuan ka fapa hoin hun tawp hma chu inkhawsa ang. Khawvel hi a naupang tawh lo, tar a hnaih tawh a ni. Khawvel hun hi hmun sawm pahniha then a ni. A hun sawmna chu a thleng der tawh. Chu pawh chu a chanve a ral tawh. Then hnih leh a chanve chauh a awm tawh tihna a ni. Tichuan inchhungkaw thu rel fel la, i mite pawh hrilh rawh. Mi tlawmte chu thlamuan la, mifingte chu zirtir rawh. Khawvel thil eng to bansan la, i mihring phurrit pahin i chak lohna dahsawn rawh. I rilru tibuaitu zawng zawng dah bo la, khawvel chhuahsan mai turin inpeih rawh. Thil tha lo tam tak i hmu tawh a, a aia tha lo mah mah a lo awm dawn. Khawvel hi a tar a, a chak lo deuh hnu chuan a chhunga chengte chunga thil tha lo thleng tur chu a pung phut phut ang. Thu dik a kal bo ang a, dawt a lo huai tual tual ang. Inlarna i inlarna a i mupui hmuh kha a lo thleng tep a ni, a ti a. Ezra'n lehkhabu thianghlim a ziak. Kei chuan, Lalpa, i hmaah thu ka han sawi teh ang, i thu angin kal ka inpeih reng a, tunlai mite pawh ka hrilh ang, amah erawh chu la piang ve lo te tu nge hrilh ta ang? He khawvel hi a thim hle a, eng lah an nei si lo, i dan chu meiah a kang zo tawh a, tun hmaah i thil tih te tuman an hre tawh hek lo. I thlarau thianghlim chu mi han perh la, A tir atanga khawvela thil lo awm ka ziak chhuak dawn nia, i dan bu a chuang zawng zawng te nen. Tichuan, heng ni hnuhnungah hian miten kawng dik an hmu thei ang a, an duh chuan nunna chu an nei thei dawn nia, ka ti a. Ani chuan, Kal la, mipui khawm la, ni sawmli chhung chu nangmah zawng lo turin hrilh rawh. Ziakna tur phek tam tak buatsaih la, lehkha ziak chak tak tak Lehkha ziak chak tak tak mi panga Seraiah te, Dabria te, Selemia te, Ithana te, Asiela te hi hruai rawh. Hetah hian lo kal leh la, i thinlungah hriatthiamna khawn var ka chhit sak ang che. I ziak tur chu i zawh hma chuan a mit lo ang. I ziak zawh chuan a then chu vantlang hriat atan i phawrh ang a, a dang zawng chu mifing thup tlat thei tur ho hnenah pe ang che. Naktuk hetih hun hian i ziak tan dawn nia, a ti a. Thupek ang chuan ka ti a, mipui ka khawm a, Israel mite u, ka thusawi tur hi ngaithla teh u. A tir khan min thlahtute chu Aigupta ramah mikhual an ni a, mahse chhanchhuah an ni a, nunna pe thei dan chu Pathianin a pe a, mahse an zawm duh lo va, nangni pawhin in zawm duh bik hek lo. Pathianin ram thianghlim chu inneih atan a pe che u a, in thlahtute ang bawkin in suaksual a, chung nung bera thupek angin in awm duh lo. Pathian zawng roreltu dik tak a ni. Engemaw hnu chuan a thil pek che u chu a laksak ta che u a, tunah hetah sal tangin in awm a, nimahsela in Juda pui thenkhat ai chuan Jerusalem in hnaih zawk. In ngaihtuahna te in thunun a, in zir peih chuan he dam chhung hian him takin in awm ang a, in thih hnuah zah ngaihna in dawng ang. Rorel ni chu thih hnua awm tur a ni si a. Kaihthawh kan ni ang a, mi felte chu an hriat ang, Pathian ṭih lo te erawh chu Mi felte chu an hriat ang, Pathian ṭih lote erawh chu an thil tihsual puanzar a ni ang. Ni sawmli chhung chu tumah ka hnenah lo kal suh u, tuman mi zawng hek suh se, ka ti a. Thupek ang chuan mi panga te chu hmun rehah chuan ka hruai a, chutah chuan kan awm ta a. A tukah chuan aw ka hre ta mai a, Ezra, i ka ang la. Ka thil pek che hi in rawh, a rawn ti a. Ka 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 ang a, tui sen rum tak zet mai hi no ah min pe a, ka la a, a, ka han in a. Ka inzawh chuan ka rilru chu a fiah ta uar a, ka finna a pung a, engkim ka hre reng thei ta a. Thu ka han sawi ta a, chhum miah loin ka sawi ta zar zar a. Chungnung bera chuan chung mi panga te chu finna a pe bawk a, ka thusawi chu an inziak chhawk ta ngar ngar a. An la hriat ngai loh hawrawp an hmang a, ni sawmli chhung an bung a, chhunah an ziak a, zanah chaw an ei chauh a ni. Nilengin thu chu ka sawi a, zanah pawh ka ngawi chuang lo. Ni sawmli chhung chuan lehkhabu 94 an ziak a. Ni sawmli hnu chuan Chungnung bera chuan, I lehkhabu ziak bu 24 kha vantlang zingah i phawrh tur a ni. Chhiar tlak emaw a tlak lo emaw pawh tu pawhin an chhiar theih turin i lehkhabu ziak dang bu 70 te erawh chu zep tur a ni. I mite zinga fing deuh deuh pe ang che. Heng bu-ah hian thil hriat tur tam tak a chuang a, finna khur leh hriatna luipui a ni, a ti a. Mi hrilh ang chuan ka ti ta a. Hrilh lawkna dang bung sawmpangana chhiatna lo thleng tur. Lalpa chuan, He hrilh lawkna ka hrilh che hi ka mite hnenah puang rawh, a dik a, a lo thlen ngei dawn avangin ziak bawk rawh. Nangmah phiartute chu hlau suh la, an rinhlelh che avangin buai hek suh. Ring duh lo che apiang an rin loh avangin an thi ang. Chhiatna rapthlak tak tak, indona leh ṭam, Thihna leh boralna khawvel pumah ka ti thleng dawn. Suah sualna hmun tinah a dar anga, sual chuan a vawr tawp a thleng ta si a. Chuvang chuan heng Pathian ṭih lo ho suah sualna hi ka ngawihsan mai dawn tawh lo. Ka rem ti dawn tawh hek lo. Pawi khawih lo te an that a, an thisen chhuak chuan phuba la turin mi au a ni. Mifelte thlarau chuan phuba la turin bang loin min ngen. Mathei loin pawi khawih lo tih hlawm te Thil ngen chu ka ngaithla ang a, an chunga thil an tih phuba chu ka la ngei ang. Beram rual talh tur an kawi dum dum angin ka mite an kawi a, Aigupta rama an awm ka phal tawh lawng. Ka thil tih theihna leh ka chakna zawng zawng hmangin chu ram atang chuan ka la chhuak ang a, tun hma ang khan Aigupta mite chungah hri ka len tir ang. An ram chu ka ti chhe vek ang, a ram pumin an tuar ang a, Kei, Lalpa hian, ka vuaka ka chum nek hnuah chuan a pum nghen ang. An thlai chi te a ṭiah lo avangin lo mi, lo nei mite chuan an tuar ang a, an theikung te chu a a tam ang a, rial leh thlipuiin a nuai chhia ang. He khawvel leh a chhunga awmte chunga pik e, an chhiat phah tur indona chu a lo chhuak ṭep a ni. Hnam tinrengin ralthuam an siam khawm ang a, Hnam dang an bei ang. Sorkar dinglai ngaihthahin thuneih tum pawl hrang hrangin hneh tumin an phi ruai ang. Khaw dang leh khaw dang an intlawh pawh mai thei tawh lo ang. Thuneih inchuhna chuan chhiatna a rawn thlen ang a, hlauin an khat ang a, an buai nuai nuai ang. An ṭam tuar tur chu a nat em avangin mahni ṭhenawmte ngei pawh an hmaisa ang a, khawngaih miah loin an thil neihte an laksak ang. Pathian chuan chhak thlang chhim leh hmar atangin lei lal te chu an thil lak pe kir turin ka koh khawm hi. Ka mithlan te dim baksak lo a an sawisa kha ka thungrul dawn a ti a, ka thuneihna ka hmang ang a, misual te chu ka khawngaih hauh lo ang, pawi khawih lo thattu te chu ka that phiar ang, ka thin ur a alh nasa ta em a, Ka thin ur a alh nasa ta em a, lei innghahna te chu a kang ang a, misual te pawh buhpawl ang maiin an kang ral ang. Ka thupek awih lo misual te chu an va chawh dawn em? Ka khawngaih tawp lo ang, helhmang te u, ka hmuh phak lo a awm rawh u, ka temple tih tibawrh bang suh u, Lalpa chuan a ti. Inlarna rapthlak. A laka thil tisualtute chu Pathian chuan a hre chiang asin, vuak hlum a talh turin a khek a ni. Khawvelah hian chhiatna rapthlak tak a lo thleng ta. Pumpelh rual a ni lo, Pathian lakah insual a, a chhan lo ang che u. Khawchhak lam atangin thil hlauhawm deuh in hmu thuai dawn, Arab sipai, dragon rual chu tawlailir nen an lo thawk dawn. An lo thawh chhuah chuan an thawm chu khawvelah a thang chhuak ang a, a hria apiang hlauhin an khur ang. Ngaw atangin Carmenia ho ngalchang thinur chu dragon rual bei turin an lo thawk chhuak hul hul a, an ngho chuan Assuria ram zau tak an tai thler a. An ngho chuan Assuria ram zau tak an tai thler a, dragon te chu an inhawr khawm a, tha thar thawhin an tang leh ang a, a hnehtu zawk an ni ang, ngalchang rual chu an um thung ang a, an ti darh ang a, an tu dawlh ang, an tlan chhe haw dawn a ni. Nghalchangte chu Assuria-ah an lo chang ru ang a, an zinga pakhat chu an that ang. Hei vang hian an sipaite chu an thlabar ang a, an lalte chuan rorel ngaihna an hre lo ang. Tin, thawk leh khatah chhum dum kuih inhawr tup tup chuan khawchhak lam atanga khawthlang tawp thlengin van a hliah ta mup a, an insu bur bur a, leiah an thinurna chu a sur ang. Indona a thisen chhuak tling chuan sakawr dul a chim phak a, malpui thleng emaw, sanghawng sei khup thleng emaw a thuk a nih chu. A rapthlak em avangin leia mite chu an khur ang. Tin, chhum nen thlipui na tak hmar lam atang te, chhim lam atang te leh khawthlang ram atang tein a lo tleh ang a. Khawchhak lam atanga lo tleh thlipui kha a chak zawk ang a, chhiatna rawn thlen tur thlipui dangte kha a chhem kir ang. Chhum dum khup nen a len chhia ang. Thlipui hlauhawm tak Mei nen, rial nen. Khan daih tle zawr zawr nen thuneitute chungah a lo tleh ang. Lui zawng zawng kuang a luang liam ang a, a vel chu a chim ang. Tuilian chuan khawpui te, kulh bang te, mual te, ngaw te, thlai te a tichhia ang. Tuilian chuan a chim zel ang a, Babulon pawh a chim ang a, a tichhe leu ang. A vaivut khu leh a kang khu chuan van a tawng ang a, a bul hnai khua te chuan Babulon chu an ṭah ang. Thah bang te chu khawpui thichhetu salah an tang ang. Asia ram chan chau. Nang, Asia ram, i va khawngaihthlak em? I chunga pik e, Babulon ropuina leh mawina i el a, a tih angin i ti a, I fanaute chu nawhchi zuar angin i chei parh a, nangmah ngaizawngtu, a ittu che tih lawm i tum a, he nawhchi zuar tenawm tak, a thil tih leh a thil tum ang kha tih ve i tum avangin Pathianin heti hian a ti, Chhiat i tawk dawn, hmeithaiah ka siam ang che, rethei te, ṭam te, indo te, hripui te in ramah ka len tir ang a, chhiatpui in tawk ang a, in thi bawk ang. Meisa chu in hnen a lo thlen hunah pangpar vuai ang hian i chhuan em em, i thil tih theihna chu a vuai ang. Hmeichhe pawr tak, duk thluah leh pemphunga vuak nek ang i ni tawh dawn a, mi hausa i ngaihzawng te chu i hip thei tawh lovang. Lalpa chuan, Ka mithlante Tihlum lo la chu i chungah heti emin ka kawlh lo tur. Anni chu vuak i chak thin a, i ruih phei chuan anni i thah i uanpui duh zawng a ni. Inhnawih tai teh reng che, i nawhchi zawrh hlawh chu i tel a, i phu tawk i dawng dawn. Lalpa chuan, Ka mithlante chunga i thil tih phuba ka la dawn, chhiatpui ka rawn thlen ang a, tihhlum i ni ang, I fate pawh rilṭamin an thi ang. In khawpuite chu tihchim a ni ang a, a pawna awmte pawh tihhlum an ni ang. Thingtlanga awmte an ṭam ang a, an ril a ṭam em avangin mahni sa an ei ang a, mahni thisen an in ang. Tuma la tuar ngai loh hrehawm i tuar ang a, i tuar tur hremna dang pawh a la awm ṭeuh a ni. Babulon ti ramtu sipai rual chuan i ram an rawn fang leu ang a, muang taka awm lai khawpui chu an rawn ram ang a, in ram mawi tak chu an ti chhia ang a, a vai deuh thawhin an ti kawlh ang, meiin buh pawl a kang angin in ram chu a kang ral ang, in ram ngaw tha te leh in theihuan te chu an hal ang, in ram pumpui mai, in khua te, in tlang te a chhe kawlh vel vul ang, in ropuina chu a chuai ang a, in thil neih te chu an rawk vek ang. Bung sawmparukna, Babulon leh Asia, inchunga pik e, Aigupta leh Suria, nangni pawh inchunga pik e, in lusun in lusun puan te, sai ip te, kel hmul puan te inbel rawh u, inchhiatna a lo hnaih tak avangin in fate tan tap ngawih ngawih rawh u, indona ka rawn ti chhuak dawn a, tunge dang thei ang? In zingah mei ka rawn chhuah dawn a, tunge ṭhelh thei ang? Chhiat ka rawn thlen dawn a, tunge lo dang thei ang? Ngaw a sakei bak nei thinrim chu tunge hnawt kir thei? Tunge buh pawl kang ti mit thei? Mi chak thal kah chu tunge ti let thei? Lalpa Pathianin chhiat a rawn thlen tawh chuan tuman an dang thei lo. Lalpa thinrim mei chu tuman an pumpelh thei lo. Ṭek a tlak tir chuan khur lo an awm lo. Khawpui a tih rik chuan an hlau vek a ni. Lalpan mi a hrawk chuan a hmaah an tu phung thin. Lei nghahchhan te chu a sai dawt dawt a, tuifinriat thuk lai ber te pawh chu a so bulh bulh thin. Lalpa thil tih theihna in a thawi hlek chuan a thawi hlek chuan tuifinriat a nungcha awm te chu an buai chhe thin. Thal kaptu chak tak thal ngul kuai phun ang hi a ni. A thal chu a zum a, lei khawi lai hmun pawh kap se a thelh ngai lo. Lei tin zawngin chhiatpui a rawn thlah a. A tum chu a thelh lo ang. Mei deh kai a ni tawh a, lei nghahchhan te a kan ral hma chu thelh thei a ni lo ang. Chhiatpui chuan lei a rawn pan ta a, mi chakin tha lakah chhuah ang maiin tih tih let theih a ni tawh lo. Ka chunga pik e, ka chunga pik e, chung hun chuan tu nge mi chhan ang? Buaina a lo thleng ang a, mi tam tak an rum ang, ṭam a tla ang a, an thi ṭeuh ang, indona a lo awm ang a, khawvel roreltute an khur ang, chhiatpui a lo thleng ang a, tu pawh an thla a bar ang. Heng chhiatpui lo thlen hun hian enge kan enge an tih tak ang? Ṭam te, hripui te, buaina te leh tuarna te hi mihring hrem nan leh siam that nan a lo awm thin. Chuti chung pawhin an sualna an hawisan duh chuang lo, hremna an tuar chu an theihnghilh thuai si thin. Thil man a tlawm em avangin ralmuan hun leh tawntaw kum a lo thleng ta emaw an tih hun a lo thleng dawn. Mahse vanduaina chi tinreng, indo te, ṭam te, buai runpui te a lo chhuak ang. Lei a mi tam tak rilṭamin an thi ang a, Bawlhhlawh paih ang maiin miruangte chu an paih ang a, raltu tur la dam reng an awm lo ang. Lei chu an rauhsan ang a, khuate pawh sawi chhiat vek a ni ang. Lei let tur an awm lo ang a, tumah a phun tur an awm hek lo ang. Theikungte chu a rah teuh ang a, lo tur tumah an awm lo ang. Grape te chu a rah hmin tuar ang a, wine siam tur an awm hek lo ang. Khawi lai pawh chu a chhe rem rum ang a, midang hmel hmuh an chak ang a, an aw hriat an thlahlel ang. Khawpuia mi sawm chauh thah hmaih an awm ang a, ngaw chhungah leh puk chhunga lo biru thingtlang mi pahnih chauh an him ang. Olive rah an lawhin pali panga lawh hmaih a awm thin. Grape huan grape rah an hleh pawhin vai ngun hle mah se bawr hnih khat vai hmaih a awm thin. Chung niah chuan chutiang chu a ni dawn. Thah rem vek tuma sipai ten in tin an vai hunah pathum pali lek thah hmaih an nei ang. Ram chu a ruak ang a, lo te chu a hnim ve bu ang a, kalkawng te chu hlingin a zam phui ang. A pet fai tur beram lah an awm tawh si lo. Neih tur an hmuh zawh loh avangin nula te chu an tap ang a, nu te chuan an pasal te an sun ang. Tlangval zawng zawng indonaah an thi ang a, nupui nei tawh zawng zawng pawh rilṭamin an thi ang. Pathian mite hun tawp atan inpuahchah tur. Lalpa rawngbawltute u, ka thuken hi ngaithla teh u. Lalpa thu a ni a, awi ula, a sawi hi ring rawh u. Chhiatpui chu a lo hnai ta, rei a rial lo ang. Nu in thlakua nau a pai hnu chuan engchen emaw a vei a ni thei a, mahse a hrin hun meuh chuan a hring thut mai a ni. Chutiang bawkin leia chhiatpui lo thleng tur chu a khawtlai lo ang, khawvel hi na tuarin a rum ang. Ka mite u, ka thu hi ngaithla ula, indo turin inpeih rawh u. Chhiatpui a lo thlen hun chuan he khawvela in leh lo nei lo angin khawsa rawh u. Sumdawngte chuan an thil hralah hlep tum suh se, nun hum nun hum tura tlanchhiat inpeih reng rawh se. An thil leitute chuan chan mai Chan mai peih rawh se. In satu chuan a in sak a awm tum suh se. Lo neitu chuan buh seng tum lo se la, grape neitu chuan a rah a lo hman dawn si lo. Nupui nei chuan fa an nei hman dawn lo. Pasal nei lo hmeithai te angin awm rawh se. Thil tih reng reng a thlawn mai a ni vek dawn. Ram dang miten an buh an seng sak ang a, an sum an chhuah ang. In te an ti chhia ang a, naupang te sala an man ang. Fanei chuan sala tang turin emaw, rilṭama thi turin emaw a nei a ni mai. Sum peipungtu chuan chhuhsak atan a peipung mai a ni. Sum an chhek um um chu khawsiam nan leh insak nan te, mahni incheimawina atan te an hman tam loh an hman tam loh leh an sual vang chuan Lalpa chu a thinrim zual ang. Chu chu Lalpa thusawi chu a ni. Nuzaawm chuan nawh chi zuar chu a hmusit thin ang bawk hian suahsualna chu eng anga mawi pawh ni se felna chuan a hmusit thin. Felna chuan sual tinreng a phawrh leuh ang a, amah chhantu a lo thlen hunah hmai chhanah thiam loh a chantir ang. Suahsualna chu entawn suh la, a thil tih pawh ti ve suh. Suahsualna chu khawvel ata hnawh bo a ni lawk dawn a, felna chuan kan zingah ro a rel ang. Misualte chuan phat Phat kawina an zawng tur a ni lo. Pathian ropui tak laka sual loa insawi te chu zakin an kun tlawk tlawk ang. Lalpa chuan mihring thil tih a hre leng a, a thil tum te leh a rilru chhungril ber pawh a hria. Lalpan, Khawvel siam ni rawh se, a tih chuan siam a ni mai a, van siam ni rawh se, a tih pawhin siam a ni leh mai. Thu a pe a, an awmna turah arsi te an awm theuh va, Engzat nge awm pawh a hre vek a ni. Tuifinriat thuk ber mawnga thil hlu awm te a hria a, tuifinriat te chu a teh fel vek a, a chhunga awm te pawh a hre kim vek. A thuin tui thukpui chu a awm turah a awm a, a tui chungah chuan khawmual a dah a. Lalpa chuan van dum khi a kai parh a, tui chungah chuan in chung angin a zar a. Thlalerah tui hnah a chik chhuah tir a, tlang sangah te dil a awm tir a, tui chu luiah a luang thla a, ram a ti hnawng thin. Lalpa chuan mihring a siam a, thinlung a pe theuh a, a thawk tir a, nunna leh hriatthiamna a pe. Chu chu engkim ti thei a thlarau chu a ni. Thuruk zawng zawng hretu, thil inthup zawng zawng hmutu thlarau chu ka mite u, in thil tum leh in thinlung chhungril ber pawh Lalpa chuan a hre vek a ni. Misual mahni sual thup tumtute chung chu a pik e. In thil tih apiang Lalpa chuan ngun takin a thlir a, in chungah ro a rel ang. Chu mi ni chuan in mualpho let der ang. In sual zawng zawng phawrh a ni ang a, in thil tih rapthlak tak tak te chu thiam loh chantirtu che u a ni ang. Enge in tih tak ang? Pathian leh angel te lakah chuan in sual engtin nge in thup ang? Pathian chu in chunga roreltu a ni a, ṭih rawh u. In sual te kalsan ula, in thil sual tih ṭhin te chu bansan rawh u, sual ti ngai tawh suh u. Tichuan, heng chhiatpui aṭang hian Pathianin a hum ang che u. Mi sang tam tak bei tur che u in an inpeih reng a ni. Meiin thil a kang fai ang maiin an rawn ei fai ang che u. Thenkhat chu an hnuk lui ang che u a, hnam dang inthawi nasa an ei luih tir ang. In ei chuan an hmusit ang che u a, nuihzat che u in an chek sawlh ang che u. Khawpui bul hmun tam takah Lalpa tihtute chu na men loin an ti duh dah ang a, a beitute chu mi a ang mai an ni ang. Khawngaihna tel hauh loin Lalpa la ṭih fotute chu an sawisa ang a, an rawk bawk ang. An inlum ata an hnawtchhuak ang a, an neih zawng zawng an laksak ang. Ka mithlante fiahna hun chu a ni a, rangkachak rawh thianghlim angin an thianghlim tawh ang. Lalpa thusawi hi ngaithla teh u, ka mithlante u, tuarna rapthlak a lo hnai ta, mahse ka chhan chhuak ang che u, hlau suh ula, Ngaihṭha lo hek suh u, in Pathian ka ni a, ka kaihruai ang che u. Lalpa chuan, Ka dan te leh ka thupek te zawm phawt ula, in sualna te chuan buk thlu che u suh se, in chungah thu nei hek suh se. An sualna in a phuar khawng te, an thil tihsualin a man tlat te chu an chunga pik e, lo hnim lum ang. A panna kawng pawh kal theih loh khawp a hling pawh tlat ang an ni. Mark mai tur an ni a, hal an hma bak a ni. Manesia tawngtaina hla Manesia tawngtaina hi simna tawngtaina thu mawi tak a ni a, Juda lal sual tak Manesia tawngtaina ni a ngaih a ni a, chu chu Chronicles pahnihna bung 33. Chang 12, 18, 19 ah te kan hmuh kha an ni. Manasia tawngtaina hla. Aw Lalpa, engkim ti thei, kan pu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian, an thlah mifel te Pathian, lei leh van i siam a, a chhunga awm tinreng nen, tuifinriat te chuan i thu an awi a, i ramri kham an pel ngai lo. I hming ropui thil ti thei tak chuan tui thukpui chu i sah hual a, i thil tih theih zia an hmuhin an hlau a, engkim an khur thin. I ropuina eng chu tuar rual em ni? I thin ur dawl zo misual tu nge awm? Chhiar sen loh khawngaihna i pek tur chu hriat phak rual a ni lo. Lalpa chungnung bera chu i ni zai dawh thei, lainat thei a chu. Kan sual avanga hrem kan tuarin min khawngaih a min lainat thin. Aw Lalpa, i thatna leh ngilneihna in i laka sualte chu chhandam i peih a, ngaihdam i huam thin. Nang zawng Lalpa, mifelte Pathian i ni. Abrahama leh Isaka tan sim a ngai lo a, Jakoba pawh sual sim i phut lo. Kei ang misual tan sim kawng i hawng ta, ka sual chu tuifinriat kam tiau aiin a tam a, a ni Lalpa, a pung chak em em mai, ka khaw loh nasat em avang hian i lam hawi tlak ka ni lo. Ka sual phurrit chuan min delh a, min phuartu khaidiat chuan mi uai kun a, hahdam na reng ka hmu lo, i huat zawng milem ka din thluah a, i thin ka ti ur ta a ni, lungchhirin i ke bulah ka lo kun e, i khawngaihna ka ngen a ni, Ka sual a ni, Lalpa, ka sual a ni. Thil sual ka tih te ka zep lo e, i khawngaihna ngawt ka dil hi. Min ngaidam teh, Lalpa, min ngaidam teh. Ka sual vangin min ti boral suh la, mi thinrim san reng suh ang che, ka tan hremna chhek suh la, mi thi khuaah min hnutchhiah hek suh. Nang zawng, Lalpa, inchhir te ngaidamtu i ni. I khawngaih leh ngil neihna chuan kei mitlak lo tak hi mi chhandam la. I khawngaih leh ngilneihna chuan kei mi tlak lo tak hi mi chhandam la, khawvel ka dam chhung hian ka fak fo tawh ang che. Van mipui chhiar sen loh ten an fak a che, ropuina chu kumkhua ah i ta a ni. Amen. Heti hian Apocrypha bu chu kan lo chhiar zo ta a, ngaithlatu zawng zawng ten hlawkna in hmuh ngei ka beisei.